Ka naute pawh ka bulah an rawn thu ve a, a nuhrawn ni awm tak chu a tap bang hlei thei lo. A pa chu a sang hian a chhun hle tih ka hre thei. A lo pat hmel vak loh. Zai pawh a nuam chho tan viau. A sangi chu tap leh ta miah lo va, a bula thu a nu erawh a mittui a thu zauh zauh reng a, a hreawm duh viau ang. A pasal a ni tawh bawk si lo. Langsar taka ṭah vak kha ngamawm chiah si loh. Mahse, ṭap vak pawh ni se ka thiam viau ang. Fate pa nih bakah an innei reng tawh tho si a. Zanlai kan thleng ve ta der mai. Mawng a kham ṭan. Meizial zuk lah ka chak ang reng viau. Ka nau chu chhuah lawk ka duh thu ka hrilh a. A thiante a bek bur sur sur a, a Sangi pawh a va hrilh ru sur sur. An vai chuan an ding suau a, an chhuak ve dawn a nih awm chu kan chhuak ta dial a. I lo kal ve a i van fel a ti sap a, ka nau ve tho i nia alawm ka lo ti ve mai. Ho au mama inah kal lawk ila, vawi hnawh puar ila kan let leng a ti rawh u tiin Lindai chuan min rawn en a, an ril a ṭam tih ka hre mai. Ka in lam chu ka pan pui ta a, an titi chu ka ngaithla mai mai. Lusun a ni bawk a, a Sangi chu tawng ve vak lo. In kan thleng a, anmahni nei tur an insiam a, an siam tui phian mai. A Sangi bulah chuan ka thu a, min en lem lo. Bonnie kha lo kal ve lo mi Rampui chuan a ti a. Lo kal a duh a mahse a pi a thi ve tep a, naktukah ka lo kal mai ang a ti a, A Sangi chuan a lo ti a. Ka lo tum ve ringawt. In ni chiang, insum ru deuhin ka ti thut. Teuh lo, a ti bul hmak. Ka lo lawm tum hrang. Dar hnih bawr velah kan phei leh ta a, kei erawh ruang bulah ka thu duh tawh lo. Hmelhriat an lo awm ve nial a, an bulah ka awm daih. Tum loh deuhin ka tlei var ve ta ngawt chu nia, hmeichhe naupang vang leh nghalin. A Sangi. Sunday chawhnu inkhawm lovin ka u nen ka pa kan han kan a, a lo tha viau mai, biak erawh a la biak theih loh. Nu Ruati pawn min lo be siam siam a, ka khawngaih ve deuh. Khawthim hmain kan haw thla ta a, ka nu rilru chu a nuam chiah lo emaw ni aw ka ti. Ka pa that thu te chu ka hrilh ve a, ka inkhawm ta lo mai. Ka nu erawh inkhawm, ka u a leng chhuak thung. Dariat rik hma hretin nu Ruatin min lo call a, a rawn tap. Tap chungin ka pa boral thu rawn sawi. Ka ding hluai a, ka khur dawt dawt. Ka rin loh lutuk thil a ni. Kan hawnsan dawn pawn a tha reng sia. Engtin nge chuti teh thut a kal mai theih? Ka hamhaih vek. Ka nu lo haw ve mek a, mak ti deuhin ka hmel chu rawn melh a, ka tap nghal. Nu, a pa thi ka ti tawp. Ka nu tan khan a va na dawn tak. Ka thluai thlum thiam bawk si lo. Ka nu erawh a insum thei viau, a tap miah lo. Ka u a call nghal a, kan nufain rang takin an in lam kan pan ta nghal. A ruang han hmuh takah phei chuan ka insum theih tawh lo. Nupui dang min neih san mah se, ka pa ni miau a, ka nu pawh insum zo ta ngang lo aniang, a tap ve ta hum hum a. Ka pa fate pahnih Bawihpuia leh Hruaia te pawn tap ve nasa, an ni hi kum ruk leh kum li an ni a, an la naupang si, ka va lei nat reuh tak em. Ka beisei phak miah lovin ka thiante an rawn kal nia, chu aia mak zawk chu Zodinga rawn tel ve, ka pa ruang kilin an thu ve thap, ka thla muan phah viau, zanlaiah kan chhuak harh a, Zodinga inah kan kal, kan vein ei puar a, Bonia min lo text na pawh ka hmu. Min ngaihtuah ve hle nih hmel. Zodinga hmel tak ngun chu mak ka ti deuh. A lo tel ve kher a ngai lo asin le. Misual tak a ni lo tih ka hre ve thei. Ka pa chu kan vui liam ta chu nia, ka nu chu a haw nghal a. A tan awm ve reng kha a mawi em em si lo. Keini unau erawh kan cham bang ve a, nu Ruati lahin ka u chu engkim a rawn Ka pi leh pu te an dam tawh bawk si lo va, nu Ruati chhungte lam hian ka pa neih vang khan an tui thlar ti tih bawk nen keini unau chu a tan kan hlu ve tlat. Bakah ka naute pawh kuah khawm an ngai ve bawk a, rilru sual tak put hun niin ka hre lo a ni. A ruang thlak zanah ka thiante an rawn lang lo, ka dem lo, an chau viau ang. A vui lai lahin ka bulah an awm tluan thak bawk si, an chau dawn emai. Kei pawh ka chau ang reng. Thalai len khawm hlanin ka muhil daih. Ka u pawh a hna lamah ka la ngai si a, A haw ve leh phawt. Kei erawh ka la awm ta reng a, ka naute lah in min ngaina viau. Ka pa thisen an ni ve tho a, kei pawn ka ngaina, ka duat ve viau bawk. Ka pa ralna sum tlingkhawm bakah a Asia sum dah te chu an nufa dam khuchhuah nan a tawk mai thei. Ka pa kha a aa lo ve bawk nen a hna erawh a aiawh ngaihna a awm lo thung. Nuratin sorkar hna la thawk tho a, ka pa tel lo pawn an khawsa thei viau tho in ka ring. Week closing ah pawh ka lam ve ta lo, ka thiante pawn min phut lui duh ta bik lo va, a zia e. Ka pa thi atanga kar hnihna velah kan in lamah ka haw ve leh ta a, ka nu pawh ka ngai tawh reng reng, a lung a leng ve ngawtin ka ring. Bunny nen kan inbe fo a, min ngaizawng tih ka hria, mahse ka type a ni lo. Thian anga ka en theih tur chi. Ngaihzawng lam hian ka rilru len vak tawh lo bawk nen Michael avang hian ka na ve em em ringawt. Ka pa'n boral takah chuan nu Ruati chhung ti rilru a lo lang tan a, a thih sar hu laia rawn dik dak duh si lo kha an rawn kal ta zut a ni awm e. In leh lo a hnutchhiah tha si a, a ni te niang thla khat a ral meuh chuan nu Ruati chuan Ka pa nenan sak an in chu a hralh ta mai a, a chhungte hnenah kir leh ta a ni. Mawl ka ti. Fapa pahnih lai a nia, nakinah an la mamawh dawn asin le. Kan sawi ve phak awm hek lo. Kan lo ral khat ngei ve em em ringawt. Mahse hnua ka hriat danin a chhungte lamin buaina an tawk a, sum an mamawh si. Inkha hralh mai turin an nawr chhen a ni awm e. Ani lah a chavai ta si a, belh tur a nei si lo. A chhungte lo chu An thu awi lo ngam tawh lo ni maithei, a fate nen an inpui lamah an phei ta dial a ni, ka naute chu ka ngaihtuah mang e. Bunia lo leng zauh zauh, ka nu nen pawn innel ve tawh, mipa fel tak a ni a, ka ngaina. Mahse bialpa tan chuan amah hian kim lo awm hian ka hre ve tlat zel, ka phu loh tehlul nen Class pawh ka zawm ve leh tawh a, engkim a pa ngai angin a awm leh tawh ti mai ang. Zodinga inah erawh kan kal ngai mang lo, kan kal ve chhunah a lo awm ngai lo bawk. A nuam daih zawk, a awm ve khan min dip, a uap a na si. Mahse zan khat kan thian ho leh Bonnet-i nen kan dine out tumin Zodinga leh a bialnu ni awm tak kan hmu, anni pawn min hmu. A chhan chu kei mi mawl hi ka che chhe leh pek a. Dawhkan kan kil thap tawh hnuah ka zun a chhuak leh pek a, toilet ka va pan. Ka let lehlam chuan kan dawhkan thlen hmaa dawhkan lo kil mek hmeichhia leh mipa te zawn ka thlen chuan ka pheikhawk a lek thut a, sneakers pawh bun lek thei khawpa tlaw ni miau hek. Hmeichhia zawk chu ka zuk bawh rawk a, a thil in lai chu kawr a bu ta vek, a rak tuar a, a ding nghal hluai. Mipa hmel kan en nak chuan Zodinga lek, Mi mawl nu i va hmeichhia chuan a ti tuar a, ka hmuh tawh hnu ang ka hre chhuak thei si lo. Ka tihpalh tak zet a ni min ngaidam rawh tiin dawhkana tissue paper chuan a kawr chu ka va hru thuak thuak a, ka kut a paihsawn dawrh. Meng ling hlar chungin I kut bawlhhlawh khan ka thawmhnaw man to lutuk hi khawih suh, mawl lutuk! a ti vin hlar a, ka thiante an rawn lang ve nghal. Zodinga an hmuh chuan an tim ve leh aniang, an ngawi ta reng a. Hawh, ka va thlah mai ang che Zodinga chuan a ti a, min melh lo hrim hrim. Kan boruak i ti chhe vek a nih hi! Hmeichhia chuan a ti a, a bag chu la nghal. Ka tihpalh a tih mawlh mawlh kha, a ti lui bik lo. Bonnie-a chuan ka kut a rawn vuan a, ka lo thaw huai. I bialnu hi fimkhur turin i lo hrilh dawn nia. Zodinga chuan mitmeng hriam zetin Bonnie-a a melh. Lindai tawng tum lai chu ka va sik vawt a, Zodinga te pawh an chhuak ve ta a, ka chaw ei pawh tui tawh lo. Tinge mawmi pawi ka khawih fo ni, ka taw leh zei loh lutuk vang a ni. Bonnie-a'n min thlah a, engah mah ngai lo turin min hrilh char char. Ka ngaina sawt, bakah ka duh ve tanin ka hria. A haw tur chuan ka chala fawp zauh a, Ka haw miah lo. Mut dawnah kan in text zui leh nghal a, kan in ngai min bem rei ve tawh tho sia, bakah zanina chet dan kha ka tleirawl rilru a hneh ka ti mai. A romantic. Class kan kal ngawrh ta viau, exam a hnai chho tan ta bawk nen lehkha zir hi ka teima vak lo na a, ka zir ve chinah ka thiam bel thung. Bonnie-a lo leng zauh zauh, ka nu pawn a hre vek tawh, engmah a sawi lo, Kan infawh hmasak ber chuan ka lai ngang mai, ka zei lo si. Ani pawh nui a zaiin ka hria, ka thiante pawn min duhpui ve bawk a, a nuam. Zodinga hnuaiah a la thawk reng a, ka class bang hi ka peng ve zeuh thin, chuan kan haw rual thin. Zodinga bialnu pawh kha ka hmu zeuh zeuh. Hmeltha vur chu ni lo a, mahse pian a nalh tawp. Min hmuh chang chuan a meng rum thei tawp. Engah mah ka ngai lo lui ve hmiah zel. Ruati chu a ti mak ka ti khawp mai. Ka nuin ka u bula tih lai tak chuan ka class bang chu ka va lut a, eng chu maw ka va ti tawng. Ruati khan pasal a um a ni awm chu, i pa mitmu em pawl a keh lo ania, a fate pawh ngaihtuah miah lo maw ni le ka ti. Ka nu chuan a ti bawrh bawrh a, ka pa lainat zawk tih ka hria, a thlarau a zah awm ve bawk a ni. Ka naute ho ka khawngaih ve leh chhawng. An la te sia, nu Ruati chhungte nen an intlawh pawh lo rei si, hrehawm an tih ka ring, Bonnie-a lo leng a TV kan en mai mai. Bonnie-a chuan, Vawiinah U Zodinga leh a bialnu khan inhau a ti satliah a, kei mi beng vir tih takah ka lo hre chak leh hman. A bialnu kha room-ah han chho a, hmeichhe dang a lo awmpui niang, a rawn ang thla bawrh bawrh mai, chuan a hnungah U Zodinga a lo chhuk ve a, an inhau deuh. Inhau ti ila kha nu khan a an khum a ni mah zawk ang chu. Tenawm pa, mi hur pa, duh tawk nei lo reng reng, hmeichhia te hi infiamna atan hmang tawh suh, i la tlu chhe vat ang tih velin a tia. U Zodinga chuan, Puii, min hawnsan la rawn kal tawh suh, ka bialnui ni lo, ka bialnu anga awm tum hi bansan rawh a ti. Chu bak engmah a sawi lo, kan en thup mai Bonnie chuan a ti a, mak ka lo ti tawp, a bialnu ni lo a maw? An inhmeh nen nen khanu khan a hauh hmel bawk sia. Zodinga chu a ler aniang ka ti a, Hum, i va chal tak, u ve em em la, kini pawn kan u nia, nia ler chu ler ve aniang, hmeichhe chi hrang hrang a rawn hruai luh an tam tawh em mai a ti a, ka kut a rawn vuan a, ka nu mu tawh, kan inkiss. TV volume a san a, a chen in hlei sawt riau, a zei bawk sia, ka hnute pawh khal, mahse ka kawng hnuai lam erawh khawih tir loh hram ka tum, Virgin-a pasal nih hi ka tum ve tlat, ngaihzawng ka la ngah loh vang pawh niang, ka la hum ve thei zel chu nia, ka nu aw thian kharh thawm a hriat chuan a tawp ve ta hram a, kan innuih ringawt, ka mumangah Zodinga leh a bialnu ka lo mang phan vel. Huiss! A bialnu kha ka khawngaih vang aniang, a tuk inrinni nih vangin Rami te insakah ka va inhlawh leh rawra kan chhu tawh lo va, hlawhfa te eitur kan siam. Ka nu hian min zirtir nasa bawk a, ei siam lam chu ka thiam ve phian, ka peih lo em zawk a. Kan bang tlai ang reng, an sul hnu kan ching fel leh bawk nen Rami pa Pachawia'n hlawh min pe nghal. An fanu vang pawh hian min duhsak ve in an fanu ang deuh thoin min en ve a, ka hah loh nen zanga lai min pe. Lawm deuhin ka haw ta hnak hnak a, ina ka va lut chu ka phu zawk. Ka naute pahnih lo thu te chuan min hmuh rualin min rawn pawm chuk chuk mai. Nuruati nu leh tunge ka hriat loh patling an lo thu bawk a, a ngaihna ka hre lo hle mai. Hei i naute hi an ni hian enkawl thei an inring lo va, i pa fa an nihnaah kan enkawl tura rawn dan tum a nih hi. Ka nu chuan awki hniam ang reng tak hian a ti sap a, a awki a hniam hi chuan a lungawi chiah lo tihna a ni thin. Nia a sang, i naute hian an ngai bawk che sia, an nu lah in pasal a um san daih bawk sia, a in hralhna lah kha a pum bilh vek a, kan khawsak a harsa ang reng sia, tih ngaihna kan hre lo a ni. Nu Ruati nu chuan a lo ti ve bawk, ka bo map, ka ham haih hle. Ka u lo haw a, an sawi khawm laih laih a, kan rilru chu hmin lo tlang a ni. Mahse, an ri theih zia an sawi cham chi a, an zirna senso pawh neiin an inhre si lo. Nu Ruati lah a pasal um kha vai a lo nia, vai ramah an awm daih thu an sawi a, ka ngei tak zet, ka naute chu ka han en thin. Pawi sawi lo, rilru thianghlim tak an la nia, Ka pa fate tho an ni. An nu lerh kawh vanga an hma lam hun a chhiat vek chu ka ngai ngam si lo. Enkawl dawn ta ila kan khawsak a harsa ve tho bawk si. Ka nu thu thu ni teh se. In enkawl thei loh chuan home a dah luh mai loh chu tih theih kan nei lo an tih takah chuan ka nu chu ding ta hluai a. Aw le kan enkawl ange. Home a dah ngawt ai chuan Kan hausa bik lo na a, ka pasal fate ve tho an nihna angin ka tlan chhe lovang. Kan kutah chuan in dah thei ang. Mahse lehkha te pawh fel takin awm sela, nakin hnuah min rawn chuhpui tawh loh turin a ti ta dap dap a. Ka nu ka ngaihsana pung sawt, ka u pawn a lo pumpui ta bawk a, lehkha ah felfai taka ziakin Bawihpuia te unau chu kan ta, kan chhungkaw zinga mi an ni ta ni. Thil kal dan chu mak hle mai. Ka pa khan a dam lai pawn ka nu tan phur rit a siam sak a, A thih hnu leh zelah pawh a la hahdam tir thei lo a nih hi maw? Bawihpuia te chu kan zinga an cheng ve ta pauh chu nia, Hruaite hi a la naupang bawk nen ka nu bula mu a, keiin Bawihpuia ka mutpui thung. Ka u pawn rin aiin a ngaina a duat ve ta hle. Naupang harh tak an ni na a, thu an awih viau. School pawh an kal chhunzawm a, Mama hian a hna kal dawnin a hruai nghal thin. Kan kum a inthlau si a, kei chu min u thei mai a, Mama erawh a te an ti daih, ka nu chu a pi an ti thung. Kan khuarna erawh an dah bo chiang kher mai. Hul har rei tawh tak kan nia, naupang chhawn chhaih tur an lo awm ve ta chu a nuam ang reng. Mahse ka nu hi a hah zualin ka hria. Ka u hlawh ngawr ngawr bak rin tur kan nei ta vak si lo va, ka nuin a isiam atanga a lak luh lah chawhmeh leh eng ilo ah a ral nghal zel si. Keipawh hma ngawt ai chuan ka inrin a ngai dawn tih ka hrethiam ve. Ka thiante leh Bunie te pawn an hre ve a, an duat ve phian, mak erawh an ti. Nu Ruatin dem hle. Ni e, a demawm thlawt. Mi nu a luah lan hnuah a pasal a boral chauh a, a fate thlah thlam a, midang a zui daih chu tu mihring tan mah han fak chiam chi ni nghal lo chuan Zodinga ka hmu zeuh zeuh, min be ngai lo reng reng, hmelhriat loh ang chiahin min en thin, a hmelhriat atan min zahpui emaw a bialnu kawr ka tih huh vang khan min ngei niang ka be bik lem lo, Bonnie hian tlem lai khan ban a tum a, a chhan pawh Zodinga chuan hua anga a inhriat. Vawikhat an lam zir laiin Zodinga kezin khan an lam dan style chu sawiselin style thar nei a rawt a, Bonnie chuan a kam khat ve ni awm e. Chu chu Zodinga chuan a room ah ko chhoin a duh chuan a bansan thei tih a lo hrilh a ni awm a, Bonnie a inla pa ve tak chuan ban a tum thut thut a, mahse hlawh a tha si a, a ui ve leh ta deuh a, tihian a la thawk ta zel a ni. Exam kan tan chho a, Bonnie nen kan inbi tlem ta deuh. Ka zir ve nasa bawk a, ka cher kawkin ka hria. Ka thiante hi ka hrilh ve thin. Kar hnih lai kan exam bawk si. A ninawm ve ang reng. Subject khat chiah kan nei tawh tiin number hriat lo atangin Bonnie leh hmeichhe pakhat infawp lai ka dawng ta. Ka check ve chhawk mai. Min lo thawntu chu tunge nih ka hre zui nghal bawk, Zodinga ni, mak ka ti hle. Engtin nge ka va ti ringawt? I hmuh hi a that ka ring a, copy ni a rawn ti teh khawl. Ka na ve khawp mai, Bonnie-a ka be nghal, a pha nasa ngang mai. A thiannu nih thu leh a bialpa elsen nana an infawh thu sawi, mahse ka awih si lo. An inkiss na hmun kha Zodinga dawr cabin pakhat a nia, Engtin nge an thla kha an lak theih? Tu lak nge ni ta ang? Chu chu ka buaina ni ve deuh. Bonnie pawh ka dem chiam chiam duh rih lo. Zodinga ka be zui lo bawk. Lehkha zir erawh a har ta ṭalh mai. Mahse ka tum lui nasa, ka thiam sa tam bawk a, ka zia awm ta hlauh. Kan exam zawh tlaiah Zodinga dawrah thil ei turin kan kal. Lamna hmunah kan va peng zuai a, chutah chuan thu dik tak ka va hre ta a ni. Bonnie chuan fet zetin a kuah a, a dul thuar vel chu a ṭham nghet hlein ka hria. Hmeichhia pawh chuan lam chung chuan a han nuih leh sai ṭhin a, an inhrethiam tawn hle tih chu a hriat ngawih ngawih. Mahse, Lini te chuan Bonnie chu an va ko a, min hmuh ruala a laih zia leh a hlauhthawn zia kha ṭha deuhin ka ṭhiante chuan an bia a, chimawm ka duh ve tawh. Kei nena kan inṭhen a nih rau rau chuan Sonu nen pawh sawn an intithiam lo ve ngei tur a ni. Zanai rawn ka lang tiraw kan zo tawh sia ka va ti a, ka theih pa tawpin ka nui lui bawk. Hmel pha dai hian, Nia umm ka lo tum ang a ti nawk nawk a, hmeichhia kha lo meng ra nghal. A sangin pa hi treat ve la? Lindai chuan min hrethiam zetin a rawn ti ve zat. Nia lo kal la bawih i chau tawh ang ka lo ti. Bonnie-a hmel chu hmuhnawm tak a ni. Chu ai mah chuan hmeichhia chu hmuhnawm a tum bur a. A meng no lo ve chiang. Wow! Bialpa kan lo inṭawm chiang. A zia lo hle mai ti hian tiang. Kha pa kha nei zawk mai rawh. Rinawmna tlachham deuh chu an man a to thei lo. Chu buai atan chuan an hlu lem lo. Nei daih rawh kei chu. Ka bang. Tikhan engkim a tawp ka ti ta hmuk hmuk a. Ka chhuahsan nghal. Kawngka bula Zodinga lo ding khur chu ka va su thawi thuak a. Mahse ngaihdam pawh dil lovin ka chhuak daih. Tuma'n min rawn um zui lo, ka thiante chu an thinrim teh ang chu. Zep loah chuan Michael-a ka star hnua bialpa ka neih leh hmasak ber a nia, kan inmil bawk a, ka lo duh ve hman lutuk. Na ka ti ve reng. Khatianga cheap deuha awm pawh kha ka tum hran lo. Mahse thu tawp sawi pah a, tihnat ve ve ka duh ve si nih kha. Zanah min rawn hnem liai liai hlawm a, Zodinga message pawh rawn thleng ve nawlh. I awih duh lova tih te hi ka ner sak ringawt. Ka chhang lem hlei lova, ka thiante nen nawi ka chak rih tlat. Na lo ang takin ka insang phek a, ka uang vak vak. Mahse ka chhungrilah min tur ut ut. Khatia sawi kual chiam kha ngai hleinem, ka bialnu nghet ania, kan intih thiam loh chungin ka play ve mai mai che nih kha, ka bialnu ni tur chuan i hniam mah mah. Bonnie hnen atanga ka han dawng leh zet chu ka puak keh lo chauh, ka chhang lo, block erawh ka block duh ta em lova, min hmusittu ka lo fawp ve thin anih chu, sex ka lo hmanpui ang tih ka hlau hnuhnawh. Mite anga hausa leh changkang ni ve lo mah ila, Ka hlimin ka dinhmunah ka lungawi thin. Ka thiante vang pawn tumah kawt ngai bik lo. Mahse chung ka lungawipui thil te chu midang tana nuihzat thlakin a hmuh si tawm a ni mahna. Hnawl ka ni ta rup chu nia, mipa chu ngaihsak buai tawh lo law law mai ang. Zodinga message a lo thleng ve nawlh zel. I tha em tih te, i va tuar na awm ve tih te. Ka reply vek lo na a, reply chang chu ka nei. A nau thian nu ka ni a, min ngaihtuah ve niang. Mi sual tak a ni lo ka tih tawh kha. Kum tawp a hnai tan a, kan exam zo ta bawk nen Christmas bazar na tur intuak ka duh hle a. Rami te lah chuan ka thawhawm chin nei tawh si lo. Lindai te ho ka hrilh chuan a u lo biak tur thu sawi ta a, a dawrah sawn inhlawhna a awm nual tak ang. Kei chuan ka dil ngam chiah lo. Lindai chuan a lo sawi ni ngei tur ni. Zanah eng ei thiam ve rawn ti a. Ei siam te thil tih fai te ka ti a. Waitress chu kan indaih a, ei siam lam chu i ti dawn ami aw? Ka ei siam pakhat hi a nu dam loh vangin hawn a tum a rawn ti. Ka va lawm tak, hlawh pe tha tih ka hre ve kur sia, chumi zan chuan kan sawi fel nghal ta vek. A awlsam phian, Lindai chungah pawh ka lawm tak zet a ni. A tukah dawrah ka kal ta nghal a, englai pawn a lun reng mai nih hi, choka lamah An chef chuan min hruai nghal a, ka tana hriat tur pawimawh te a sawi a, min kawh hmuh bawk. A bulah nilengin ka che, ei pawh ka la siam. Thawk kum hlun tur treat in min treat ka ti mai, mahse pawi lo hlawh ka nei dawn tih ah chiang ila tha. Bawihpuia leh Hruaite te pawh an exam zo hnai a, an awm loh hlek chuan kan lam chul tawh. Ka nu ber ber hi a awm thei tawh lo. Anmahni vang pawh hian sum tlem azawng ka thawh chhuah ngai tih ka hria. Hrehawm ka ti hran lo bawk. Ka van nihna chu mi hlim thei tak ka nihna hi ni. Zodinga. Pui kawra sup a tih buak zana Bonnie-a'n a thlavang a rawn ho atang khan hlat ka tum ta mai. Ka tan chuan a la sen ve deuh bawk a ni. Ani lah hian min hawi lo ropui bawk sia. Pui teh chhen hi ka ning zo zai ta. Amah hnar nan ka ke zin ruatpui ka rawih tak tawp kha tikhan a reh ve tawng chu maw? A zah theih lohna chu ka ten tlat tawh. Ani zawng ka bialnu ni ngai lo kum khua ang. Bonnie leh Asangi chu an inngaizawng chiah. Ka hnuaia thawkin duh duh huna fawp thei tur chu ka la na viau. Chuvang chuan ka ta ni lo tur angah ngaiin pawm thiam ka tum ta a, a number pawh ka nei. Mahse ka be duh lo. A tul lo ve, bialnu erawh ka la nei lo tluang zel. Ka nun min lo biak angin ka pa ka va hmu a, a lo la ngeng hle. Mahse ka hlawhtlinna hmu chho ve ta deuh bawk a, ka chhuahsan lai ai chuan min be tha ta deuh. Haw turin min ti a, mahse nakinah nupui pawh nei la, ka la indan tho ngai dawn tih ka hria. Keimah in kawm rei tawh a, chen ho dul dul kha ka tlin ka ring tawh lo. Kan veng chhungah ka pa nen kan inkar boruak hre lo an tam lo. Inthup vak pawh tulin ka hre lo. Mahse kan boruak a zia awm tih tal an hriat beiseiin ka tlawh ve ta zeuh zeuh a, ka pa pawh a nem ve ta tial tial e. Bonia bial nu nghet thin, Thansangin lam a rawn zir leh tih ka hriat chuan engtin emaw ka awm, ka lawm vang nge ka ngui ka hre lo. An inthen ve zawk vangin a rawn kal ta ngai lo kha nia, tuna rawn inlan leh takah chuan an tha hle nih ka ring ve tawp. He Thansang hian vawi tam min beisei thin, mahse Bonia ka khawngaih vang chauhin ka hnar. Bakah a mizia her hawr hi ka ngaina lo. Mi attention hrik tum tih hriat ngawih ngawih hian a che vel a, mil an tam vak lo reng a ni. Bonnie nen an infawp lai thlalak ka nei thei ta hlauh. Min pe tu erawh ka sawi lo mai ange. A Sangi ka thawn dawn khan ka ngaihtuahna ka seng nasa viau, a cheap ka ti a, Bonnie-a'n a lo hriat phei chuan min en dan a dik dawn lo tih ka hria. Mahse he mihring hian Asangi a bum reng ka phal ngang si lo, ka va thawn ta tawp kha nia. Vanei siamin Asangi chuan ka hming a sawi ri lo hlauh e, a zia e. An exam zawh nia Thansangi leh Bonnie-a tawngkhum dan ka hmuh khan a lawmawm ka tihna a zual. Chimawm si, nghal bawk si, a va duhawm tak. Mahse tuarna ve riauin ka hria a, ka hnem thiam lo va, hnem ka duh ve bawk si. A hnu deuhah ka nauin Asangi tan hna min rawn dil khan ka chhungril hlimzia hriat ka hlau. A langah chuan khauh tak angin ka lang na a, he sava no hian min hnaih ve hret hret dawn tih ka chiang a, chuvang chuan ka hlim. Chef Ramtea chuan a lo dawng sawng a, Ramte hian nupui nei tawhin fa pawh pahnih nei ve tawh a, Ramte bula chet tlat tir pawh pawi ka ti ta lo. Ka ta ni lo pui. Lo hauh ve em em hi ka innuih zat lek lek zel. Uniform a han ha te chu a inhmeh bik ngawih ngawih. A ei siam ka ei hmasak ber ni chuan ka lei ka lem tel lo chauh. A tui tak zet, nupui tlak a ni tih ka chiang a ni. Hnaih duh si hnaih anga lan hreh siin ni thum chhung vel chu ka inkhap a. A thian anga awm nge thanga boss angin tih te, a boss anga awm chuan thu awi anga min zah bawk anga tih ka ngaihtuah. Tichuan a boss angin Ka awm ta a, zan thlenga riah tir dan kawng ka dap nasat zia hi hria se min va ten dawn tak em? Remchang ka hmuh ngei angai, ka room ah ka ko chho ta tawp a, ka hmaah a ding zum reng mai. In khawsak dinhmun te ka lo hria a, i naute chungchang te pawh tihian ka ngaihtuah a, ka nau thian tha i nia, puih che ka duh sia, zan lamah hian dawr chu hawng tawh lo mai la, keimah hian eitur siam hi ka ningin ka hman lo ve bawk nen, Christmas hma chu min chen chilh mai la, hlawh pawi duh anga tam i lak theih phah ka ring ka ti ta a. Pawi sawi lo zetin min melh kiau a, a ngaihtuahna chu buai ve deuh tih ka hre thei. A nu ka lo rawn ang aw ti ta a, ka nu ti zawk la ka lo ti fiam thu. A ner sak a, mi bulah chuan ka nu ka ti ve reng e a a ti nghat. A tukah thutlukna chu min hrilh dawn. A sawi hmain, Lo awm ta ila, khawnge ka mut ang a ti. Mikhual room a awm ka ti a, a bu nghat. Umm, ka nu pawn a rem ti a, chuan hlawh tam deuh min pe la ti sap ka nui. Sum a mamawh ve hle tih ka hria. Pek tam pawh ka tum. Chumi tlai atang chuan ka inah a rawn inchheih rawk khah lut ve ta a, zanriah tui tak ka ei nghal pang. An chhungkaw chanchin tlem a zawng te ka zawt ve a, vawikhat mah min la ko miah lo mawle. Mikhual room a riak ta a, Kei erawh amah ngaihtuahin zan hun ka hmang ral. Heta awm chhung ngeia ka ta siam ka tum nghet bur. Tin, nupui a neih hial pawh ka pawi ti lo. Hmeichhe tha tak a ni miau a, mahse mate reuh hian min zah nge min hlau pawh ka hre lo, min pawh viau lo. Hei zawng ka la ti danglam khawp ang. Ni li lai a awm tling ta, thlasik khawvawt pawh a na chho tan a, ka dawr pawh a lun ngaiin a la lun reng. Chhunah dawrah a che bawk sia, a chau thei ngawtin ka ring. A nu nen an inbe awl lo va, a naute thil tur a thawn zeuh zeuh bawk. Kei pawn hmeichhia ka riahpui ta lo phawt. Ka bem dawn chuan min rin ngam dan tur anga ka awm a ngai miau sia, ka pa nen kan inbe fo a, vawikhat phei chu a lo leng ve nghe nghe. Chhungkua kan insuihzawm leh tan ta bawk a, enghelh teh chiam ka nei lo, Hmingthansangi chauh lo chu. Zan khat chu Rama ten order an hmuh vangin an bei rei deuh a, a sangi rawh an in lamah a haw zawk a, zanah a lo kal leh dawn a ni. Daruk velah a lo thleng a, zanriah tur a siam nghal sar sar, a zai rat rat bawk a, kei erawh lehkha chin fel ngai ka ching fel. A lo chhoh lai khan Rama te chu dawr choka ti pen leh chhawngah zu an lo in daih a, an awm te hre lo. Rama te hi an riak nghal law law dawn a, zanriah kan ei a, a ti ti siam siam mai. A sang, min mawl biak tawh suh, min ko hreh viau ami ka ti a, a chaw bar a tawp chat, koh dan tur che ka hre hleinem a ti a, min u mai la, min u duh loh pawn a pui lo ka ti a, umm i maw u Zoding, ka u in nupui a ru sin a ti a, ka nui ka va melh a, min lo melh let kar, Min ko nghal hmak chu nia ka nuih ti zatu. A u te inruk thu chu a sawi zui leh a, an veng thenawm ami a nih thu te, a fel hmel a tih thu te a sawi a, ka lo ngaithla ve mai. Thleng a sil zo va, kei ka chhuah lawk a ngai nen ka chhuak zui nghal mai. Ka haw leh chuan a lo mu tawh aniang, hmuh tur a awm tawh lo. Kei pawh ka intifai a, ka mu ti ila ka mut a chhuak hlawl lo va. Movie te ka en vel ta mai mai. Dar 12 ri tep tiin ka room kawngka rawn kick dat dat a, ka kalh lo bawk a lo lut turin ka hrilh a, thlabar hmel zet hian a lo lut a, a kut chu hum ruh tlat bawk. U Zoding i in hi a hrang a ti ta mai a, ka phawk ve deuh. A ni tak tak ka muhil a, inhnuai lamah khuan thawm a awm, bungrua vel khun khawi aniang a ri ri mai. Chuan tawng thawm pawh ka hria a ti ta a, Rama te ni tih ka hre nghal. Anni zuru hian thawm an dim vak lo pawh aniang. Ka mu ngam tawh lo nia ti tuau a, a banah ka kai a, ka khumah ka thut tir. Ka bulah mu mai rawh aw ka ti ta a, min rawn melh haw. I, i room chhuatah hian ka mu mai ang a ti niah niah a. A tul lo, ka khawih lovang che. Khum a zau alawm, va mu rawh. Hei ka la en laklawh ka ti satliah a, duhthlan tur dang nei hek lo. A kil lamah chuan a mu ta a, lehlam a hawi nghal hmak. Ka nui tawp, zaninah hian ka duh thu ka hrilh ang. Ka mu ve ta a, a muhil bik lovin ka hria, ka va khawih de de a, ka chet dan kha ṭhing tawp. Hey, hur suh! a ti ṭhawt, a rawn hawi nghal a. Thil hrilh tur che ka nei a, ka ti a, sawi la, ka bialnui ni duh ang em? I a mi, Lindai ui nih hi. Chu chu nge pawimawhna? Thiante u ngaihzawn te chu a bakah kan in upat hleih si a ti ta tlat. Hmeichhia ngen tlut tlut chi ka ni lo va, bakah rilru tur chu ka hrethiam tho. Mahse hnawl ka ni chu na ka ti tlat. Hmeichhia in min hnawl vei khatna ni hial ang. Chu pawh hmeichhe na ranin lehlam a hawi a, ka hawisan ve hmak. Ka muhil mang lo. Insi miah lovin zan kan tum tawi ta kha nia, ka thawh chuan a lo tho tawh. Danglamna awm miah lovin min lo uisa, coffee rawn chhawp nghal zat bawk. Engah mah min ngai miah lo anga awm chuan ka mipa rilru kai chhuak a, a nihna takah chuan ka chapo ve tawh si. Khatianga min hnawl kha ka tlawm la ni mah zawk e, ka bialpa nih chak a min tlawn hiam hiam thin te aiin a hmeltha miah lo leh nghal mai mai a. Nilengin ka chhuak a zanah Sai te chaw eiah ka sawm bawk, run luih chu thil at thlak tak a ni tih ka hria. Mahse ka laka rilru put dana thlak te pawh ka beisei deuh. Sai leh a thiannu chu ka hruai lut a, ka call lawk tawh avangin zanriah tur a lo peih diam tawh. Saiin a hmel an hmu chu, Eheu! Chhiahhlawh ah i tla hniam ta lo a ti chang fak a, Asangi chuan a mit takah a lo melh ve kal. Aw a nih hi a ti mai a, a ngaih pawimawh hmel vak loh. I ei siam ka ei duh dawn a mawni le, tui tang lo lutuk a ti zui hlak a, I thu thu lawm a lo ti ve hmak. Saii thiannu chu a a lo va, a lo khap dai vat, thu dang kan sawi ta daih a, a Sangi ei siam chu rin aiin a lo tui ta sia, Saii chu ngawi hmak, ka thinlung chuan chawh ti mah se, a Sangi run luih ka chak tlat, chawi khamah Saii thiannu chu ka va drop a. Sai nen chuan engtin tak lo inkawm ang maw? Mahse ka hawn chuan A Sangi chu a lo mu nge a lo awm lo. Zu kan in dun a, ka hnena thawh lai ta tawi min start tawh tu kha ni bawk a, a hnip teh e. Sofa ah chuan ka phelh ruak ta mai. A hmanhmawh phian sia, kan inchen tawn laiin A Sangi tui la tur a rawn chhuak thut, a rak nghal tuar. Ka tawp duh thak lo. A room ah lut zui nghal bawk nen mahse nuam tihna pakhat mah ka nei tawh lo. Sai pawh chuan a feel vak tawh loin ka hria, chumi zan chuan a riak ve ta a, ka muhil tlem ang reng. A tukah Sai chu zingah a haw, A Sangi chuan min be miah lo, ka be bik hek lo. Biak chu ka chak, ka ngam tlat lo ni zan vang khan ka lo china deuh a ni, a pawi khawp mai. Ka chhuah dawn chuan min duh ta bawk si lo a, nizan ang kha i hmu fo ang ka ti ta a. Ni e, khatiang a i awm tlat vang khan alawm ka hlauh che ti hmak. A lungawi fahran loh hmel hle. Joel-a bialnu nen an inthen khanglang sia, chawikhawm rawt, hmeichhia pawh a lo ngaihtuah leh mai ang chu. A Sangi call ka tum lai takin a rawn call. U Zoding ka haw thei ngem? Jackie Bowa a rawn ti. Tu Jackie maw ka lo ti hu. Ka ui mawle, a bo sia ka zawng duh, ka haw dawn aw ti a, a aw ah chuan a mang an hmel. Mahse chawikhawm kan lo ti tlu tawh si. Chaw kan ei khawm dawn a i haw theih hmel loh. Mi paruk tan zanriah lo buatsaih rawh aw ka ti ta a, phone a dah hmak. A Sangi, ka thin a va rin tak em? Jackie bo a hawn a phal lo chu nia, zawng a mai mai chu. Nizan an ei khawm tawh reng sia. Sai nen an inti lai ka hmuh khan ka luak a chhuak ut ut a, ka thinlung hi engtin emaw an na dawt, ka hrethiam lo. Mahse he Zodingliana hi ka ten hle. Hmeichhia mutpui hmiah hmiah nia, Saii phei kha chuan min hmuhsit zia hre ve reng a, min bem ve em em a, min ṭan leh tawp si lo. Min bem tuk zanah hmeichhia mutpui leh nghal thei nia, ten awm lutuk. Duh ve dawn pawn a rin ngam awm awm loh em ai. Jackie mawlh chu ni, engtin nge maw a bo theih le? Khawnge ka lang le? Ka rilru hah tak zet, kan vulh rei tawh a, ka thian, ka unau ang a ni tawh. Ka thiante pawh ka hrilh a, an lo mang ang ve tawp. Phur lo zetin zanriah tur ka buatsaih, ka thin a rim ṭun mai. Daruk velah an lo thleng a, U Joel-a chu ka hmu tawh, a bak chu ka hre lo. Hmeichhe pahnih leh mipa pathum an nia, hmeichhia te chuan fel phian, min be siam siam mai. Zan dar sarih ah chawn ei a, kei erawh ka ei hlei thei lo. Jiki bak ka ngaihtuah thei si lo a, thleng te ka sil zo a, ka nu ka be nghal. Balcony ah ka chhuak a, tap tuau chungin ka bia, ka rilru na em a ni. Kan inbiak zawh hnu chuan ka ding ta reng a, ral lehlama veng peh uar te chu ka thlir mai mai, ka mittui te rawn tla mawle. I lung a va leng awm ve. Ka hnung lam chu ka hawi vat a, U Zodinga thiante zinga min be peih ber kha nia, a hming pawh sawma ni tain ka hria. Leng lo ve ka ti ve mai a, beer can a kenga a in zauh zauh, boruak a nuam hle mai a ti sup a, ka chhang lo. I rilru hah hmel tlat, kha hei in rawh a chhawk ang che ti a, a beer ken lai chu min pe a, ka lu ka thing. Beer chu ka in ve fo, mahse ka rui em em ngai lo. Kha in ve rawh, i rui lovang a ti leh a, Jackie ka ngaihtuah a, ka lungpuam chuan ka ban ve ta ngawt, a tui phian sia ka in zo ta vek, a va lut leh a, a dang a rawn la a, a cocktail a ni ngei ang, a hma aiin a kha zawk, mahse ka in laklawh tawh a, ka in zui ta zel, ka rui ta viau mai, min rawn ngheng ṭal ṭal a, ka ngaih a lo sam tawh nen, ka lo hnar lem lo, i duhawm takzet tiin min fawt Ka lo thle sawn, min nawr char char. Chuti mai a infawh tir chu ka duh bik si lo, tawng miah lovin kan innawr ngat ngat. A nuamawm hle mai. U Zodinga hmel rum ul chu ka va hmu nghal, Sawma pawh chuan min thlah nghal a. Nuam chen turin hetah ka awm tir lo che. Sawma nang pawi chet dan a mawi lo hle mai, a ti chang fak. Engtin mah ka ti lo, bakah a ho e, ka duh leh ka khawi anga i bialnu nih loh hi, Sawma chuan sehchilh deuh nak hian a ti a. A sawi zawh rualin a bek a ri chawrh, a tlu thal nghal huang, ka rak nghal thawt. Zodinga hmel chu rap thlak tak a ni. A mitmeng te chu a de sar sar mai. Midang an lo kal a, Sawma chun kai tho va, khawih let ve tum lem lo nge an hruai sawn ta a, min rawn melh, naktu kai chhuak ang a ti hriam hraih a, ka zu in in hna thawk chho tan ta bawk si nen ka thinrim a kai chhuak a, Pawr zetin zaninah ka chhuak ang ka ti a, ka inrin hmain ka mittui luang. Mipa tumahin min vinin min la hrawk ngai lo. Ka chhungril no zia hre lo hepa hian bakah sawma nen khan engtin mah ka nawm hek lo. Room ah ka lut a, ka mittui hru chungin ka thawmhnaw ka siam. Min rawn ngaihven ka beisei a, a rawn lang eih lo. Chu chuan min ti no zual, ka haw lutuk. Ka bag chu akin ka chhuak a, step a ka. Khawiah tehlul nge ka li tum? Tun ang zan laiah hian a ti vin tuar a, kan inah min thla rawh tenawm pa ka lo ti. A kut chu ka dah sawn a, um zui hman lovin chak zetin ka tlan thla ta a, zan a rei tawh ang reng a, kia kan in pan chu ka hlau ve reng, mahse ka va kir tawh awm lo. Bazar ka thleng phei dawn tiin mipa rual khat ho an lo awm khawm laih a, ka tawlh hrat hrat, min rawn en thap hlawm, ka rui ve tho sia, Min zuam dawn tih ka chiang. E, thiannu, hawh kan lo thlang che, an ti a, an rawn kal nghal. Ka let leh, ka kal chak leh an kal chak ve zel si. Ka hlau tak zet a ni, ka phone ka phawrh lai chuan, Chhe lo te hawh, min hlau suh, tiin pakhat chuan min rawn pawm thuak, ka au nghal chul. Ka ka rawn hup phui nghal hmak, midang pawh chuan min rawn khawih deuh nghal mai. Ka tap pur a, ka rui la reh si lo, ka va mang ang tak em. Thlah vat rawh u! Fiak thak hian a rawn ti a, kut kuang kuahin a ding khawng lah. A mitmeng erawh a rum ngang mai. Ka ta nih hi ka ta liau liau tiin min chelhtute kut chu a paih thla dawr dawr a, min rawn kai lawp. Min kalpui tum chiah chu mi pakhat chuan a rawn tawh a, a pai nawk mai. An insual nghal chu ni ta mai. A sirah khur zawih zawih chungin ka lo thlir. Zodinga kam sir chu ka ka a thi nghal. Mahse ani pawn a khawihna ve hlawm tho. Kan thawm a rin tak em avangin veng chhung duty ten an lo thelh ta hram. Zodinga chuan hmelhriat a nih vang leh a thiam zawk a nih vangin an kaltir ta a, a motor ah chuangin a in lam kan pan ta a ni. Kan inbe lo in kan thleng a, a hliam chu buaipui ka tum a, a ngawi reng. Damdawi ka hnawih sak a, a mit ko a damdawi ka bel lai chuan tikhan min ring tawh em a ti daih. Chutiang sawi hun a ni lo ka lo ti. Min pawm bet a, min thlah leh. Ka biang tawn tawn a vuan chungin, Khatiang zan thim hnuaiah nangmah kal tir che kha ka hlauhthawn lo i ring em ni? Tuma'n an khawih chi ka phal hleinem. Tun atang chuan ka tai ni tawh, i hria em? a ti hrawk a, ka chala a rawn fawp. Sawma nen khan engtin mah kan awm lo va, tikhan min rawn ti vak a nih kha. Bakah Jackie zawn pawh i phal lo va, ka tap leh ringawt. Zaidam zetin min rawn kuah a, Sawma khan khawih che tum tih ka hria alawm, ka hlauthawng em a ni. Chuan i ui chun hmu tawh ka zun tir alawm. Naktuk a i va hmu thei ang a ti a, hlim zetin ka melh. Ka tan chuan a tha mah mah a ni. I khumah nge ka khumah kan mut dawn a ti a, I va zak lo tak ka ti hmuk. Ka room ah ka luhsan daih, ka zak, ka khur. A laka ka rilru hi a danglam tawh lutuk. Ni e, ka duh. Ka duh tih hi ka inhre ngai lo mai zawk a ni. He pa hian hmeichhe dang a mutpui tawh dawn loh chuan ka bialpa ka nih tir ang. Zodinga, zan thim hnuaia mahni chauha chhuak chuan min ti thin ur tak zet a ni. Ka thiante chu ka hnar haw a, ka chhuak zui ve nghal. Bazar bulah an lo intibuai ta reng a, mai mai a, ka thu awi ni se buaina tawk lo tur. A rilru ka luah ve tan tih ka hria, ka hlim. A tukah pawh haw zawk a, a rawn let leh vat. Jackie rawn hruai thung. Ni e, ka ngaihtuah alawm. Pawisa hlawhin Jackie kha ka zawn tir tih a hre lo. Lawmthu min hrilh a, a lawm tak zet tih ka hai lo. Zanah pawh ka chhuak lo. Movie kan en dun a, ramhuai film ka en pui a, mit hup chungin a en zauh zauh. Ka nui a ti za. Hmeichhe dang aia danglamna hi ka hre ni tin a nih hi. Kan film en vang nge min hnaih viau, ka kuah a. A lo hnar bik lo. A teu leh hlar ang tih kha ka hlau deuh a, mahse a ngawi reng. Savate kan inngaizawng tawh em? ka ti a, a mitah ka en a, zam lek lek hian, I hur em mai a ti a, Sex hman i duh lo mi? Inneih hunah bak ka duh lo. Kan hmang lo mai ang chu, mahse kan inneih vat a ngai dawn a nih chu. Mahse ka u te sawn innei dawn a nakumah. A pui mi? Chhungkua lut leh chhuak an awm hian a tha lo an ti lo. Hmh! Nih chuan min duh a, innei rawh, nghal a ngai tihna a mi? Min rawn melh rum kher mai ka lo nui thung. I chhe siah a ti ringawt. Ka insum zo ngang tawh lo, ka va fawp chawt. A lo meng phar deuh a, mahse ka fawp lui zel. A nem ve tial tial. Kan shawl bah dun chu ka hlim a, a awm bawr ka dap rawk rawk. A ip chawi mai, mahse hnuai lam erawh khawi a phal lo bur, ka ti lui lovang. A thaw ham ham a, ka thaw cham tep alawm le. I, kan inngaihzawn dawn chuan thil min tiam la, a ti a. A mitmeng chu a de sawr sawr mai. A va mawi em? Sawi la, ka ti a. Inneih hmain sex kan hmang lovang tih leh hmeichhia tumah i hmu tawh tur a ni lo tih hi, a ti ta a. A hmasa zawk hi a harsa e, ka ti a. A ner sak. Anih chuan kan ni thei lovang a ti hmak. Nui chungin a sam chu a bengah ka zep a. Ka tiam a che, ka ti sup a, ka fawp leh. Naktuk atangin ka thawk tawh lovang. A heh liak zauh chungin a ti a, a chhan ka zawt. Kan inti palh ang i zei si a ti. Haha, a luhlul reuh sia. Ka pawmsak leh mai loh chuan a tuka a hlawh nen a haw tak kha ka ngai ngawt ang. A hlawh kha tam a dil tuk a, kan inngaihzawn vang ami a ngai em em lo ti kha tia. Mahse, ka ngaithla duh si lo. Lawm taka la ka hmuh chuan ka hlim veng veng. Ka savate ni miau a. Mahse Hmingthansangi hian ka puihna avang khan ka lakah bang a inhriain min hnar ngam lo a ni thei ngem, chu pawh ni se ka nei lui tho vang, min la hmangaih chawp ve mai ang. Zanah ka ngai ngang aniang ka va call, ka awm thei lo ania ka ti nghal thawr, a thaw hak a, min lo hruai la ti zawi sap, mak tiin ka meng awk, tak tak em ka ti hlut a, ka ngai chia ti nia, rang lutukin car chahbi ka la nghal. A tawp ta e.